lo hei rawh vaccine la turin kan kal dawn a hei a puiin a la pawm rih a tihian hei bawihte thli thaw nasa thei lutuk a chuvang chuan kan thuam kan thuam up deuh a nih hi umm. Fel ve veng vung chuan a Keini pawh kan kal dawn lam chho rual ang u. Saw inhmeh lutuk. Kan kal dawn hei. Sam chiah lang thei Bawihtea chu a lum lutuk a hei. Kan thleng chho tawh a hei kan la kual zuai zuai a hei Ungile hi kan ti lang teh ang. A tha ve lawm te ang kan khua nau piang te a tha ve lawm tiraw. La char char ang hei sub center kan kal a vaccine la tur ho. Kan thu khawm a nih hi. An tap leh chah chah dawn lo hawi rawh le. Thla eng zat nge i naute kha? Ngati nge nute tui nei tha lo mi? A mu tui hei hi a hmel hi fel vung a a mu ta char a a hmel hi aw a hmel hi fel vung a mipa tawp. Hei pawh thla khat chiah ania ke zinga lo ni der tawh a nih chu aii. A dam a dam hmain an siam leh nghal a nih hi. Saw ti lamah sawn a then an awm bawk a thli thaw leh vuk vuk tawh. A hau em ai a hmel te kawh a fel veng vung a nia tiraw nui duai duai la. A che ta. Pi ve rawh u a ei ve chak a nih kha pi ri chhang tur aw than nu. Oi na chhawk na in keng nghal bik a keini chu maw na chhawk na kan theihnghilh leh a. Mahse ka chhuk ve leh. Vaccine chu kan la zo tawh a, hei tunah chuanin kan haw leh mek tawh a, Bawihtea pawh a tap ve leh deuh nghek nghek a, mahse ih vawiin chu vawi khat chiah an ziak sawn a, a tap nasa vak lo va, hei tunah chuanin hnute te hneh a, a muhil leh suk suk tawh a nih hi maw, a mutui leh tawh lutuk te hian kawngah kan awm mek a. Kan hawhna tur hi ah tlemin a hla ve deuh hlek a hla thil hla lutuk phei chu a ni chuang lo va kan han haw nga nakinah zan lampangah hianin eng nge kan an leh dawn ni vawiin chu ka stick ka lo keng lo va tiang khan ka banin ka keng a hei ka kut a kham riau mai duh tawk phawt ang aw. Tunah hi chuanin hei a fel hrih khawp a kan vaccine la zo chu a fel hrih khawp a zanah hianin a khua hi sik leh engem aw tiraw Bawihte hetlamah ahh hei a kut thla hi chak ve tawh lutuk a hei. Ka naute hi hei a muhil suk suk a a mu tui lutuk a chaw ka ei san a ti hianin lo mu rawh aw bawihte chaw kan ei lawk ang e ka tia ka chaw ei chhungin ti hian a lo muhil daih a ni thutthleng ah ka mut tir thin a mahse a tal nasa ve thei tawh lutuk a a insawn ve thei tawh a a tlak ka hlau a tian chhuatah mutna ka phah sak a. Tihian hei a lo muhil a a puak puan ka va sin tir a a fel ve ania aww vaccine kan la kha a khua sik nasa lutuk a maw mahse hei tunah chuan a khawsik te pawh reh a dam fel tawh a a fel tawh lutuk a dam that hi chuan ti hian awih pawh ngai lo hian amah hian a tal a tal a tal muhil ve mai thin a. Ka buai lutuk hian a chang chuan ka ngaihsak tha hman lo va, ka ngaihsak tha hman lo ti ila ka duh ang hianin ka ngaihsak thei lo va, awih te pawh hi ka awi mu thei lo va mahse hei te a lo tal muhil ve mai zel a ni. A mutui khawp mai hei. A hmui a ti che zeuh zeuh mai.